By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love one to another. May God bless you. Amen. In mangai chuan mi zong zong in ka zirtir te in ni ti chu mi a chuan an hria ang ati a kan in mangai chuan mi zong zong in Isua zirtir te kan ni ti chu mi a chuan an hria ang Lalpan malsawm che rawh se. Amen.